ole tun tum chu khuang thing khuain marcha an song bol dan vel garun da don ani a khu hon na ni pa fomin khuang thing khotlang din mun zonet news lamina an puan dan in han ngai thapot mai tiang chuti ma in video kan en ma in ka channel hi min lo subscribe saka ka video te min lo like sak turin thir tu te ka ngen ma sa cheu ni e in thir te ang le Champhai district the Khuang Thing Khua in November atangin vo in thleng khan an hmar chathar cheng noi somruk chuang man an shalto Champhai zonet correspondent thu don danin Khuang Thing Khua chung kotam jok chuan hmar cha hi an chinga kumtinin si chara atangin namdangin an hmar chathar te hi an le sak thina ni kum khan cheng noi som ni chuang man hmar cha hi an shala kumina hmar chathar ma sa ten November tha atang khan shal tanin hmar chara that dana zirin keji khat cheng zali atanga zali sompanga in an shal tlang puya Christmas le kum thar in kara chung ko enge maza chuan marchara te hi anzut zo man thinani tunla hian Khuang Thing khotlang hi marchalawin an buai hle a marcha an thar chwa tama wangin khochung mun zol rem chang la ya marcha hi an phodul thina kumin hian marcha cheng noi somruk chuang manan shal to a marchara te hi an lo zo a har satna dang a omani lo chuan cheng noi zahni chuang man an shal the an be sei thu Khuang Thinga marcha ching tu te chuan an soi khatiam kha khuang thing khotlang din mun chu nia an thok rim hle ti hriata an suanom tak zetani heta tanga khuang thing khotlang din mun atanga lang chiang em chu kut na tho atang hian ala din chu thei ani ti hi chiang em mai ni tai matak amin baby tumbi ka nei chuan ala hlot kin the ani kan ram leilung hi ala thato ka nei ti hi chiang em mai ni ole tuna chuan lo lama an chet that dan toite kan da anga in lama an ho nu an hon nuwa an song bol dan kan da bok don ani le in thir te ang tukin hi nilai tu ka ni a hei marcha kan lo le a zinga darnga atagin kan bunga hei kan lo tu ram hela zau khop meya hei he te mi hi kanu anya hei boite i anya khu ta khwan kani oma ti hian hei helai te hi kan lo tu ram ani helai thlam chaklem te hi kan lova em somriat kan lo to a tuna hian em zahni vel a om kan la be seya khi ta khianin kanu dinite alom ho te nen an bunga khi an lang ve ve ya an ni khianin em za an lo to a chuan nei kan chhaka hian tha te an oma an ni hian em za som thum an lo to a hei kan rile lamte po hian em za le som ni an lowa em za hi achuang de uvek maya ti hianin zinga darnga tanga tlai thim thlengin kan bung thina anuam ve khop mai kumin chu marcha po atam kan lom turte voina panga an ron kal le dona nak tu ka chuan kan bung ve theu to ang hi chu lo ti hian marcha kan lo meka khu ti lai mi khu a lo tu ten nia lampang hi lo to nia thlang lampang en khuan chuan a sir phei song lai te an ron chhawat in ve lampang hi an lo ma bak zel ni ti hian he ta ti hian kal chhawa ti hian khi ta alu thleng khen ti hian alu a khian marcha an chung khoma ti hian a lo tur a lo tu te an lo hian a phur tur ten kal thla khuanin chuk thla ron phur chho zer ti hian alu a khian an da chho ni nakina an chhun khoma chu
a hran pa in kan la leh tura ngai la he lampang hi lawh tawh lam kha nia he lampang hi ti hian lawh zel tur ti hian khi tah hian ha zawng kha ni phot te se cái khay hi Marcelosa dah khom nia chaka hian dah le a hi bộ là thiên lâu anh hi chứ yan no sam dah khom chu nia yan te yan lai vel hi no tur la ni chu bokina nó mong là mặc hoan lộ tuổi lộ nhúa là có lộ tắm lá mày kinh thả mong là man lộ tuổi ông là làm thế chứ này trong khuôn lăng phia để vắng chết thẳng trong bộ hiện lăng thế trần tụa oh in lắm hay không an mar cha in lắm ăn sống bộ phau na mun pui tak tak phi lan phau en veng thar to patang pon phi la an ron phau ta ti hian mar cha hi tian tlar phei put me so lam so kan zoom te wanga hey tian khay ni salit tu ka trek trek lam về chiang the lo le me the hey tian phau kwal zak ka ti hian à em ngắt đi mồi phết để ngà là hei helai hian chet kan to ka khuhar thlan thu tur an oma tam tak hi an seng saka hian an phawa keng so ta so ti son phau khat vek ani phau khat vek maya tam chu tam te hei ti hian tắm nghề tlar tur me ti hian mi hran hran ta ni hei phau ton nia hei hi hei an la chum lo an la hut lo an chum tur an chum khom ania ăn thọc rim lé đó nó nhỉ hian phi la hian an phawa in mar cha mi hei hi dạ ngân này về anh chưa kun tal ra sum hi mo em ra sum hi o anh chưa ô hay kapu hiền amar cha lu chok alo phaw lo chok hau hau me hay kan kom chiang anga kumina hian marchai eng ang nge thar thei turai ngai deuh
mà sai tấm lâu à tăng la rục về là mấy thầy khát tiếng khá cần đi đâu phúc qua cần khut lang à hiền hey tiếng ngàn phô tour mày à hey chẳng hạn cần phê dễ là ngã cần feel hi khát đâu về cần mày à lại feel cầm à hiền chết cần to cầm thi cần nề vangin in bul hai đâu le an nok turang kha kan seng tira chuta seng lo ho hetela pho ho hi ki hian nya hei hi kan oi me hol ania hei ki hian hetlai pho bak hi hei he ta po hian chum tur an chhun khom alo oma chuan hei helai hian an chum na ti hian fila hian har an siama ti hian matcha an chuma hei ta chuan hei heta hian an la chum zo lo deuh an chhum khom le a hei lai hian hei chum le tur ania tam rem rem khop mai kan nga kumin chu kan khot lang in marcha hei hut to chum to ho ro trep ania hei la chum lo hei an chum tur an da vum luk me hei ti hian chum turin ti hian an ruta hei he chum na ipania tian chum tur an ruta da son lenga kan ti ngai chuan hei ta hian an chum don ni hei heng zong zong hi chum tur lo nia marcha kan nga hloma hei ti hian pho chum tur bun khoma so chum to ho pho la ro lo deuh ania hian veng tina motor ina ra chet theilo na tur anga hian chuan veng tina hian arem chang lai lai a tian pho kual vek ani mun tin mai a han in chunga te pho kual vek ani